Malsawmna Daifim clear tu te in Javain chibevek ole hei tun chuma hian ka thlarau zawkin le ti Thupui mangin pathian thu kan ngai thladon ani malaki abungli changruk ilo chiarang chakna ni lovin thil ti theina ni hek lovin ka thlarau zawkin le ti ni se athu kan chiarte kan zatan lalpan malmin som sak thero se amen hole zirtirte kha an chanchin kan ria luka bung somni pali chang somli atangli kuwa kan chiar phei chuan zirtirte chanchin kha chiang takin kan mu theya khata po khan thlarau thiang lima thuam an ni ma lo chuan khopui kha chua san phal an ni lawani chu tiang zelin tir ko te a khan bung kha chang riat kan chiar chuan kan mu boka thlarau thil pek an don ma lo chuan tharawa thuam an ni ma lo chuanin chanchin thra shilna tho kha arim tlat lo ani achan chu mihring atanga thil ti thei hi tam tak om ve a mihring takarong bol lo turin pathian hian adu a mihring mangsi in mihring kal tlangin kan tiang chu tharau thiang lima na thok turin adu ani pathian in ama main nai thozo atum lova e vile adamate atang khan pathian chuan ama chi hlo anna thok tu tur athang chhozel ani ti kan mu a bible kan enpon kan thriani chu tiang chuan tun huna nge po hian nang le ke hi pathian tho pui tu athu se tu ni tura ko kan ni a chumia chuanin zirtir te tang khan zirlai poi mo tak mai kan zir angai ani zirtir de ka tharawa thuam an ni ma lo chuan khopui chua san lo turati an ni a chu wangin tharau thiang hlim kaltlanga tharau thiang hlim thil ti theina an thuam an ni zet lo chuan chanchin tha an thil kha arim tlat lawani enge achan kan ti chuan tur huna po hian mitam tak thu hril tu tam tak te hian mu ani tlat mai ni enge kan ti chuan tharau thiang hlim tel si lova pathian thu hril na hi atam em maya chuda chuan ma ni theina emo intia pathian tharau tel si lo ma se ke mani theina le thiam na le fin na manga pathian thu puan chuan hi chapona hring chuak tu pakhat ani tlat mai ni chumini wang chuan chu thin lung chu nei lo turin pathianin min du tat ani tin pathianin atir chu de kha kan suyang khan tharawa khat lovin an chuak lova tharawa thuam kha zel ani a tharau thil ti theina thuam ani thin ani chu tiang chuan nang le ke po Israel Krista local in tura tanan bidang buat sei tu tur kan ni awangin tharau thiang lima kanin thuam angaya tharau thiang lim kan mamo takzet ani mosia tele arong bol tu te kha thalera po pathian tharau chonin akhoi har zet zelani khamo chuwangin tharau thiang lim na akhoi danglam masak kan ni angaya pathian chanchin thra chatuana chanchin thra puang chuak tur te hi pathian tharau thiang limina akhoi danglam masak kan mamo em ani tharau khoina tel lo hian pathian ta na thu se tu ni hi a thei lo ti hi chiang takin kan mu theya bible kan en chuan joseph ate mosia te tin zona te po kan tiang chu tharawin akhoi photani kha tharawin akhoi phot lo kha chuanin omzia an nei vak lo an mani mihring khan an ne bik lowani thlemna tam tak an to te po kha ne theina kha tharau thiang lim tran puina ani tlat mai ni chuwang chuan tharau thiang lim tran puina kan mamo ani te hi kan hriat angai ni tin thu thlung tharlama po khanin baptist tu johana te po pathian tharawa thuam ani a te chuan a hnunga local tur isu chuan tharawin a baptisang ti in alo soi ani chuwang chuanin thu thlung thar fa te hi tharawa baptisma kan mamo ema tharau baptisma kan don lo chuan thuam thar kan ni theilowani tilaya kha kan hriat angaya hei thalai te abikin kan poimo em ani thalai ten ti tak zeta thei top chu a tran kan lak angai tharau lama po ma son kan mom em ani isua meu po kha rong abol don khan tharau baptisma achang ma sapot ani ti kan hriani tharawa thuam ani phot ani kha len tirna kan soyanga bel an chuang dona ti chuanin bela chuanin tui an chung khat vek to a mei po an chep vek
to ma se chem al na tur kha aom tatlat lo mai ni chu wang chuan tinung tu tial tu aom lo chuan kha bel kha eng tika ma thing kha eng ang pon chep ma sela a al miao lo chuan a so don lovani chu tiang chia chuan thlarau thiang hlima thuam kan ni lo chuanin eng ang pon kan chan chin thaken hi thama sela tinung tu thlarau kha aom lo chuan adel thup don ani chu mini wang chuan in thlarau thiang lim khoi har na hi kan mamo tak zet ani ti hi she thar le ila ti kha kan soidu ani tin pathian thu she tu ni tur chuan an soi ang khan thlarau thuama thlarau ti nun kan mamo ema chu kan nei nge angai bok ani i suan in chunga thlarau thiang hlim alo thlen hun chuan ka thu she tu in nianga ti ang khan i suwa tana thu she tu ni tu le atana thok tu ni tur chuan thlarau thiang hlim kan chan masak angai ani thlarau thuam kan ni silo chuan kan thiam ne le theina te kan fin na te heng te hian eng ma om zia ani lova degree sang tak kan nei na te hian om zia ani lovani ma se he tilai lo nei tu ve mai po kha pathian thlarau thiang limin athuam phot chuan degree sang tak nei te aya chunga an om theya chu tiang zelin an thu soi anung em ani chu wang chuan thlarau thiang hlima thuam hi kan momo berani tur huna hian ti kha war takin kan soidu a thu se tu ni tur hianin kan zong hi pathian tana kan hlan angaya tur huna hian thalai te abikin pathian tan kan nun zong kan theina zong hi kan hlan phalem le nge nia kan hlan theilo tur hian thil dang pot buai tu kan la nei chu kanin zo angai ni chuan lam awang hian pathian ko na hi kan lo hnol mayang ti hi a la om em maya a zong ram kan hlan angai ni pathian rong bol tu kan ni a pathian ta na thu she tu ni tura ko chua kan ni a chan chin thra hril zo tu le puang zo tura ko chua kan ni a kan thu ken te kan chan chin thra ken te hi dikhle ma sela tinung tu thlarau thiang hlim kan nei silo chuan om zia om lova kan thu soi te kha mi te beng chu thleng ma sela thin lung a thlen phak silo chuan om zia anei don lovani chu wang chuan keima ni theina le thiam na le fin na te ni lova pathian thlarau zawk hi na thok thei tura keima ni kanin chinral masak angai ani ti kha kan hriata tan ka du hle mai chu wang chuan he hun mor to taka hian pathian tana rongbol tu pathian tana chanchin thapuang tu kan ni angin pathian thlarau thiang hlim ompuina le pathian thlarau thiang hlim chen chilna chang turin a thlarau thiang hlim keimania na thok thei tur khopin in hlan thar thawang utin kanin som le ani a thu kan soite kan za tan lelpan malmi som sak thero se amen